Malsawmna daifim thirtu zawng zawng te chibei vek ule, vawiina kan thupui tur chu Isua Krista sipai rinawm tih a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn hnihna, Krista Isua sipai tha. Chutichuan, nang ka fa, Krista Isua a khawngaihna awmah hian thil tih theihna neiin awm ang che. Tin, hre tam takte zinga ka pa a thu i hriat te kha, chung chu mi rinawm, midangte zirtir chhawng thei tur angte hnenah chuan kawltir rawh. Krista Isua sipai tha tak angin hrehawm mi tuarpui rawh. Sipaia awm tura thlangtu chu a tih lawm theih nan sipai tumah indo laiin tun dam chhung khawsakna te hian hian a intihnawk ngai lo va. Awle tun naupang thalai keini ang te hi tun hi kan taksa chak lai ber a ni a, puitling kum upa lam te ai chuan keini hi kan la chak thain mi rilru te pawh kan la hneh thei zawk a ni. Timothea hi tuna kan thuchhar tak atang te khan tleirawl fel tak a ni tih kan hre thei a. Tirhkoh Paula pawhin ani hi chu Isua Krista sipai rinawm ni turin a sawm hial a ni. Keini pawh sipai rinawm ni tur chuanin kan nitin nun kawngah kan fimkhur a ngai em em a, thlemna te hi nitin kan tawk dawn a, chungah te chuan rinawm takin kan awm thei tur a ni. Keini tan chuanin thenkhat tan chuan zuk leh huam te khan min ti buai pha lo a ni maithei. Amaherawh chu thenkhat tan chuan beih fe tham ngai a ni a, chutiang bawkin kan nitin nunah hian kan thlemna tawh te hi a inang dawn lo a ni. Keimahni chak lohna lai zelah hianin thlemna kan tawk dawn a, chung kan tawhnaah te chuan rinawm takin Isua nun nen a inlem tih ngaihtuah chung ranin thlemna te kan hneh thin tur a ni. Ram thimah pawh rawngbawlna hi kan kal thei, kan kal theiin thu te kan va sawi thiam lo a ni maithei. Amaherawh chu keimahni nun danah te, kan tawngkam chhuakah te a hriat theih dawn a. Keini Seventh Day Adventist tan phei chuan thlemna hi a tam bik em em a, khawi hmunah pawh kalin a kan hnathawhna pawh ni se, kan school kalna te, kan college kalna ah te a ni ang. Chungah te chuan thlemna tam tak kan tawk ang. Mahse, khang hunah khan tawngtaina nen rinawm takin sipai rinawm ni ve tlat turin kan bei chang chang tur a ni. Chung sipai rinawm tak ni ve thei tur te chuan kan nu leh pa thusawi te, kan kohhran hruaitute thu te kan ngaih pawimawh a ngai a. Tin, Isua nun kan kan ngaihtuah ran a ngai zel a ni kawng engkim kan thil tihna reng rengah hian. Kan harsatna leh manganna pawh hi lo thleng se, Pathian nen chuan eng thil pawh hi harsa a awm lo a, eng pawh hi kan pal tlang kan pal tlang thei zel dawn a ni. Adventist te phei hi chu kan invawm that leh hi a ngai em em a, he lei khawvela sipai te pawh khawng takin rinawm takin an an awm thei a nih chuan keini Adventist thalai phei hi chu keimahni kan invawng fai thei tur a ni a. Keimahni nunah Isua hmel kan lantir thei tur a ni khawi hmunah pawh awm dawn ila. Timothea ang hianin keini pawh hi naupang te thalai kan nih lai te pawh hian sipai rinawm tak hi kan ni thei dawn a, chung kan sawi kan sawi tak ang zel khan keimahni kan pawimawh ber zel a ni. Kan entawn turin Bible-ah hianin mi fel tam tak an awm a, chungte chu Daniel-a te, Josepha te, Timothea te an ni a. Timothea tleirawl fel em em mai, a nun dan uluk em em ang khan keini pawh hi kan awm thei reng a. Daniel-a kha thih, Daniel-te thian ho pawh kha thih ngam khawpin Pathian tan an inhuam a, chutiang ang bawk chuan keini pawh martar ngam thei turin Isua tan hianin dikna leh huaisenna nen kan awm thei tur a ni a. Josepha nun kan en leng a, khat atang khan zir tur tam tak a awm thei a, chung Josepha nun atanga kan zir theih tur thenkhat angah te pawh chuan dikna te, huaisenna te pawh kan neih zel a ngai a, leh itsikna te, elrelna te, sawichhiatna te khawi hmunah kan awmna pawh kan tawk zel ang. Mahse, khang hun a lo thlen khan Isua nen kan ti zel ang a, Isua tan tiin rinawm takin kan awm ang a, itsikna leh elrelna karah pawh ni se Pathian chuan kan a tawpah kan lam atang zel dawn a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Isua Krista neitu kan nih phawt chuan sipai rinawm tak kan ni thei dawn a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se.